Welcome to PC Shah's channel. Ton siat lor khom bung som palina ziak tu MJ dar ngon pakhatna puzon thla ton siat chi sang sang mi sang sang in an ton te kalo ngai thla ve thina ngai nom ka ti in ton siat lor khom hi ka hlut viau thin angai thla tu tang reng lovin tun tum chu kan nu pa kan ton siat karon tho chuak ve don ani he kan thil ton chung chang hi ka soi chuak du ngai lova a chan po a thupui kan man ang khian ka puzon thla ni miau mai si a chung kwa in ti mol pho hlo om bok nen tun tuma po hian mihring hming lang turang chi chu kan phuat chop mai angai ani he thil hi kumsang ka zakwa som ko pasari bu seng lai thleng ani a kumza chiang taka ka hriat thei chan po tuna kan upui lal ompui ne na kanin nei kumchi ani wanga ne kan nu nen hian kanin ngai zong rei ve khop maya kumsari tha zet kanin zui nge a rei takin zui nu a nu pa in siam kan ni boka kanin hre chiang dun ngang mai mi then khatin in hriat chian le lutu ka thangai lawon ti chu kei chuan ka pom hau lova kan huat zong te kan lung oi lo thin na te kanin hriat po vek hian nu pa kan hlim zok ka ti ve tlat kapuzon pulian ji ka chu ramwa chal tak sapo kap thei takani a mizo pa chuana palian pol takani ang patrong du tak tia soitur ni lo ma se pati ti thiam takani ti ero khotlang mi tenan hriat dan ani a pazai dam thluam mai o ka vin mangai lo ani a ka hriat thei china a fa te o ka vina biak ka hrengai lo hoshana belte chiam lova zu po in ve zeu thina chu tiang ti lawa chuan pathato phi ni mai patlom ngai thei tak tranpui ngai te tlan chia san ngai mai lawani boka sakap thei e me ma ama ngam tlak deuh te phei chuan an rapan sarep te hi an walak sak top mai zela engma soi buai ngai lo e khai le na chang kalo shelawani san me ve cha kani chu atiliam mai thina mi jinga in soi theinan po mangai chuang lova zu in ve chang po in midang anga phun chiar na zong ang chi kha ni ve lova ma taka amu fel than zel maya chung ko ta na nok sak ngai meu lo kan nu ne na kanin ne tanga thlatam po ve ma in van doi thlak takin ka puzon chu a thian pa ne nan ram wa na a thian pai na ka pal hlau maya a kap tu hi a thian sabeng ngoi pasom liana ni pasom liana chuan anak zo na kapin alunga ver tlang kher bok nen a hmuna chat thlazui nga la ni ome pasom liana in thiam lo le ril runal tukmol chu a khongai thla khop mai mani in ti hlumte tum hiala chung le khatten an veng tlaiwa thak zel mai ani kapuzon thi lai vel hian ke ni nu pa po anin lama kan khosa deuh top maya lumen zan chuan thom dang lam deu mo thil thleng dang lam deuh hriat tur om hran lova ma se khor in ria zan ma sabera tang chuan thom ngai nom lo tak hriat tur om ngal atir lama chuan ke ni ho chuan kan lo hre ve lova in riak tlangwal anin put chhuwa tak pheuwa chuan ngai that lo na kan nei ta a tlangwal te chuan je phantum ve sa te ma se kan hre chuak ta tho ani thoman hriat thin tlang pui te chu in hnuai lama rum tuwa thom te han hui le pop thom te kong ka pui pon lama tanga ron kik zia thom te ba ka badroom a tui le bo huau thom te ni hloma a tir chuan ko oi lo viau maya a chan po kan riak ve thowa eng thoma kan hriat ve ngai lo wanga ni in riak zinga chuan oi melama kan hroi tu te pon tel ve a khun khan takin midang hriat lovin ka ti pui ta a malam kan soi tak thom chi sang te kha an hriat thumin hril tange nge a chuta po chuan kala oi ta chuang lova keima nge chu in riak tlangwal te zinga chuan ka riak ve ta ni chuta chiat chuan an thumin hril chu dot phuat chop mai ni lo ti keima nge in ka fin fia ve ta in riak tlangwal po paruk vel chawn om to a tir lama in pulut zong chu mi som le pani vel zetan ni a ka je tel ram du chu in riak tlangwal ten thom ngai nom lon hre thin ti hi kapizon te le kanu u nau te chuan an hre ve lova
soi chuan ni ngai lo shim shima in riak tlangwal in pu chuak ta te pawh khan chuan lam an siam ve veka kang an chuan lam siam te kha an oi sak vek mai ani keiro chuan ngai that lo na ka ne wangin arukin ka zot chuak ta kha ni a engman she ve lo ka han tingot nangin aruk chuan an lo she ve thoma na an mit meng hoi her le tong da na engma she lo ang mai an lana wangin an she ve lo tura ka ngai mi mai in ria khau chuan chuata mun na phain an mutlar dala keiro chaukalama thutleng sen huna chuan ka mut thunga thomdang lam hriat tuma chang ka ni boka midang zong an mutnar thlur nu po chuan kalaming kara kala har wang viau bok zanlai dar som panhir in hai thuak to tia chuan karin ngam chia lo ka chan rup ni thosi thomdang lam chu ka hreta chat mai le in hnuai lama tanga ron in tanin patling na tua rum thom nge ni a arum kok maya ka mun na zona tanga thom chu lo chuak ni mai in ka hria tho chuak lem lo chuan ka ngai thlakar renga chuta tlema han rei deuh hnu chuan rum thom mai ni lo har sati mel taka thori soi thom thleng ka hre zui ta atira ka huai sen angot zong ani thau lo ka jam cheta eme maya ami de dan dang zar mai ni chu chuta sumhun lama tang chuan ke peri tlut thom hi lo chuak zui zata bangte chu a in thai rile shok thin boka fin fia ka lo tum kher chu ka in chi tran ta viau mai pindan lama in son tur la in thom ka chuangam der to mai si lo na chuan min man ne to viau maya in lukhu phlunin ka thodep dep ngam trok chawani chuta kong ka pui chu aron in hong chik ta tat maya ka beng ka tun sha in lukhu maila in chunga lo lu tan om ngei ti chu a ke pen thoma wang chuan ka hre chiang hle a ka mun na lam churon pan phei themin ka mun na pi lama chuan a phei le a chuara bungbel in rem te chu a khoi ri rak raka chobel chin te chu hong ri rok roka a chevel thom chu mun taka han ngai thlak chuan mihring pa ngai ni rin na ka nei ta tlat maya ka huai sen na zong som khomin ka puan sin chu the hlim le tho chu ka rol ta phut maya ka rei le ka be sei lo lam dai ani ka puzon kan thla liam ta ka ngei mai chuan chur bula ding reng chung chuan min lo mel kur mai ani chu a thom no hak te la chu arwang kan phum nian hak tir chia kha ni a amit khur chu thuk da ka a mai dang lep boka ka ham hai le hlau luat wang ni mo au chua mai na chang po ka shelo chuta ka puzon chu miron nui ta vur maya chu thil zet chuan ka ham hai na ta ming kai har chiang ngei mai tre ruai chungin chuata mu te chu ka zubo roka ka tal vak boka ka thoma chuan in riak ho mai ba ka pizon te le ka nupui te chu lo harin anon tho chuak sap hloma thilom ziam in zo zui ngal sup bok chuti lai chuan ka puzon chu mu tu reng lo om to lova tin kong ka pui alo lu na po kha thatakin chunglama lo in kal le thiap to ni chu ka pizon ba ka kan nu unau te ho chu ka veng thong lo thei si lova mang cherap thlak tak ka man thu ka soi taringot maya kan nu chuan ka thu soi chu a oi lo hle ti mit menga tang chuan ka hre theya ma se engma min zo zui lem lo ka au thoma wang chuan in riak zong te chun har veka chu hun chu rem changa chu in pindan lama ka in son zui ta daya hemizan hian chin khat po ka ching lo ani khosik ser chung ka tlai war ta thaka kan nu bula chuan lam thatok siamin ria po ka riak zui du ta lo ani kapuzon thla ka mu chung chang chu ti hian du tok tamaila kan nu pa chiang taka thla kan hu dan hi hantar lang zui lok te ang bu sing lai kan ton ani a hemi tum hian kan nu point chiang takina mu ve nge a lau em maya mu sing na indu tho lai ni e ti lo chuan khuwa ka hon pui taringot mai kha ni rei tak chung chu anin lama polen pheingam lo pha apa thla ni lovin apa angaram huai ronin lar ni thu chuan ka han thlamon ngela ma se omzia nei theimeu lo thlakha chuang meu tur chu apa thlak po in ngam lo shim ani a thupuya lut tanang fa pamal kani a farnu pakhat ka nei ve a ka farnu nei chun la chu a hri se lo maya
ram na han thok thei chi zia zang ni hek lo hetia nu pui ka nei nu phei chuan lo lam na chu kan nu pakuta ni vek maya le langa na tho chu ha thla ke ti in kan riak tlut mai ani kum tluan rim taka kan tho lo po singa lo hun ta a kapa la bu seng ma kar loka akong lo her le bok nen bu min seng pui thei chi zia zang ni hek lo le kanu te nen kan pathum chuan kan seng ta a kanu ero le langin a kal thung kan ria lu tanga zan thum na ni lai ni zana ni ti po kala chiang khop mai tumdang ang lo takin ma deuh taka thlama kan loya a chan ber po chumini chuan ni sa em maya kan thok thei bar lo ani tlama loi ma tana fam chu zanria po kan ei ma hle a zanria kham nu chuan minit sombor vel chu kan han thu ha chol le te a ni sai nin met zoi bok nen zingkar kho en rual bun zui ngal kan du bok nen munna kai pharin mut kan rual zui ta nga la sana ka en chia lo nangin alama thokhat viau te ro kala ria alama viau e ti lo chuan han mutha dam ta ka chuan mut poron chuak chop chil ve maya kan nu ero la tong siam thunga kan nu ti vel chu ka hrel hatual tuala ka ching zui siar boka mu mangrama cheng tura ka intin tu lai mek chuan kan nu chuan min soi nok pa hian harte min ko tun om tlating ka ria han ngai thla chiang ve ma te aron ti a ke mu chuak to chuan ming mang hlei lo chuan i beng cheri mai niang khoya tu mi hring mai heng la ya ko lo wang che ka lo ti ve chuara he tianga ka ti chan po lori nai vai tia soi tur kan nei lo wanga ni kan nu po chu ngoi ve mai boka ma se rei lo kher mai minon bo rok pa chuan chu minon ko le to ni chin kha ni ming na nong ko che a tu na chuan ka ming minon ko to tu te nge niang le ramwa kong bo te hin ni mai long mo harte vain fiate ko ma ti nuam mi lo nia aron ti le ta a tho chuak chuang lo chuan ka ming kara thom ngai thlain kan ngoi dun ta wanga chuta fia le chiang e mai hian lo lulama tang chuan ka ming le kan nu minga mi pa o ti hriat takin nin ko lo thom chu ka hre ve ta ni chutia min ko tu nom ti ka hriat ta ka chon ka in beng ka nga paramte o te po ang lek in ka hria ani puiro hian sa ka pe moni don le ka han ti a chuta kan nu chu minong kwa bet chiala a lau ti ka hre thei chu wanga paramte o ang ti po ka ni renga dikta ka soi chuan paramte o ne na in an na pakhat ma nei lo chuta kan nu chuan okhur de lak chung hian pona son wa chuak lawa chhon te kan lo ri pi alama mi te pon ni mai thenia har sanna eng mo tak te pon to kan yang ramwak in liam pal tran puina zong te pon ni theya ati ta ka chuan pe lo zet chuan ka tho chuaka heti lai po hian akha to ki minong ko lo renga ni chuta thlam kong ka chu ka honga thlam sum hun atang chuan lo lu lam hoi chuan enge ni ta har sanna in to ka mi ka han tilang langa ma se si det eng ni o mang po ka humi alo a thim thiap ringot mai chutianga ka han chon ta ka chuan a re le tamak maya ka han au non le ngial po in a re zui tlok mai si thlam chunga chuan ka lut zui ta daya kan nu chuan ala hlau deuh ti le angai ala thazan lo ti ka hriat awang chuan kan khuami tu te emo ramwak tur ten kan riak ti hria in minong ko mai ni karin thu te chu ka soya ha dam taka mu hil to tur chuan ka ti boka engma soi to lem lo chuan thatakin kan mu thazui ta a mase ka tu khumin ka lu khamasi rual chuan thlam ko ta tanga patling na tua room hok thom le kan mingamin ko thom awang chuan kan thole chiang khop mai a o chu thum deuh chura ka puzon o nen inang ka ti kher maya ma se soi chu chi ni hek lo ka tho chuak ka pon lama chuan ka chuak zui ta a kan nu poi min lo zui bok thlam kong ka honga pon lam si de ta ka han chun nak chuan kan nu pa chuan kan tre chuak dun thot mai thlam kot zol chete a chuan kan nu pa ka puzon ngei mai chu saruak ti hian a lo ding teu mai ni chu ke korte chaw ha a taksa chu cherina doldang e ma a mel pora pom tak zeta a biangki hriam hraya amit khura thuk le amit mu ero aron pong chuak deuh purani chutia si de ta ka chun reng lai chu na then deuh thuwa asam potril thotin in hervuta
tui khur kong lama chuan a kal ta nul nul maya a kal liam thleng chuan ka chhun zui reng ani kan nu hlau le thlabar lu tuk chu thi dang ti ti hial maya keipo ka bang bik lo ma se ka inti pachang thei sham shama ni kho shelovat lu tur chu dom beting ka boi pui zui mol mola ka kai har thei shamani min kwa bet thlopa a tha khur zoi zoi ti le lo lu ta wang na trap deuh fai fai ti po ka ria chuta ram hoi te churing tu te ta na lo om lo thu te min ti na thei lo thu te soing ka hnem mol mola kan pui hlau le thlabar lu tuk khur beu beu chunga thutung deuh ut ka mu chuan ka khongai hle maya ka khongai na chuan min ti thin rim thunga ka lo na te po chu kiang duak duakin kan pui thlawang havin thlam chunga chuan ka in rho sata dum duma thom chi sang sang ka chua reng boka ram hoi te nompa chu pathian hming ka hau ve na sa ni kei chu engma ka ni lo ti ka in hre chianga ma se pathian hming meu ka han lam ta ka chuan ram hoi po chuan min kian san ta daya aronin lan le to hek lo kan nu la mu hil ngam to hek lo le katlai war pui tange nge a khosi ka nei zui bok nen a tuk lama khuwa ka hon pui ta ni te in pathang mo e chuan a pu zon thla mu dan chung chang min hril pani na thlan mual sang tuna kan ngai thlak ho le tur hi WhatsApp lama ka dona ni a atong tu hi elai or hon ti in Facebook lama in da a ama tong kam chuak ang hian pho chuak le mayang o tuna kan soi tur thlan mual hi kan kho thlan mual ani wangin khoming chu ka tar lang lo mai dona he kan kho thlan mual hian tun ma dewa tangin chanchin soi neu neu anga ve vio maya tun nai kumsang ni som nulama ero soi thom riat tur awang ta deu tun malam chuan ram huai palian eme mai ten mu thina tin tlai lama no pangrual thom no in bel lova in fiaman mu thin bok a mu chiang in ti ten an soi dan chuan heng no pang te hin mel chelom eme ma midwar lai an nei lova an mi thi dum ve kan ti thin thlan mual han ti hian mi thi om khom na ni wang ni mo ami de dan hi dang dewa doi je fal deuh te phei chuan chun kho en lai han pal tlang po hi an hre viau thin ani kan kho thlan mual hi khua tangin a fal deuh na la a pia lam zong zong la ram hnuai ni vek boxi tharau su le ram hoi te point lo chen chil deuh po ni se a om ve hlia hlia thowa mi thi om khom na mun kha ni miau si ni kumsang ni som pariata thil thleng kha ni a pol som pani ka zir kumani hostela kum khatte meu han om chuan pon lam thlak lel anadu khop maya hostel kan chua san ni chuan ka thian pa ma ziranen in thurualin hostel chualom na nei ngei kan tuma kan poisa nei ang ang te tho khomin a moi kan ti ngei mai chu bur thum zet kan lei ve a kan hlim dun var var khop mai zanrei khama chuan ma taka chuakin spot na tur kan han dap kuala mi nin huang ti kan hlau ve boxi mun re le ngai ngam taka om kan du a to pa chuan thlan muala kal chu kan titluta a ka thian pa sku taring kan kala thlan mual po kan thleng zui thuaya thlan mual bungroda khom na in chu aloin kal thiap mai bungroda khom na in sira chuan scooter chu hung felin thlan lama chuan kan in zui thlata a tlema thlan lian deuh hlek granite lo in pha diam na chuan thut mun kan rem ta a he kan thut na mun hi konga tangin a hlavak lova kan scooter da na nen phei chuan pen li pen nga vel chawa in hlatani a thim ema wangin scooter chu tinungin a headlight chu kan ringa a enga chuan mazira chuan a moi chu lo phor man mo a thlan muala chuan ni ta lo thakher bok nen ke chuan games khel ma sak te ka han rota ka rot na chumin pompui ve mai boka games ta chu kan ang khel ma sa te te a games kan khel mol mol lai chuan kan chaklama tang hian tuimoni hian lungte hian menon vom le keu thina ka khel tuye ma wang chuan ka ngai sak lem lova mazira pon vom ve ni nge yang a hoi chho zau zau mai chicken ngei tum chuan ka be ngor hle a ka tang viau bok til dang ngai sak lek lova ka phone ka bi ngar ngar lai chuan kan scooter chu ron thi ta muk maya rang takin ka han en thuaya ol sam tak chuan ron nung ve le mai boka thut mun rem fela ka phone ka khoile don lai tak chuan aron thile ta muk maya
makti deuh tak chuan ka tho chuak le trai traia voi ni voi thum vel ka han selfa aron nung ve le mai boka kan thutna ka le thlak le nu chuan ma zira chu thli to mai tur chuan ka han ti a phur je thian a thli zui nga la a se me eng ma kan king box si lo no khat na chu har sa ti deuh takin kan tlak shama zu in pa chuan mei che chung chang te kan soi dun pa boka kan nui dun le hak hak thin chu tianga kan nui dun hak hak lai chuan kan scooter chu ron kluri ta bur mai phone light ti eng thuain kan makti chu kan in mel dun he ho a scooter omna lamte po chu kan an en kuala ma se tu ma reng mu tur nom lo thlila thoder mai si lova scooter omna lama bok chuan kal chho le in kan han tung tha petrol over ka hlo wang chuan main stana da in ka off zui mak boka ka thiana chuan a hlau deuh ti ka hre thei ma se engma ka soi pui du lo mei che chung chang bok chu ka soi pui le ta a ka thiana hi ler ve pa nga ya aril rulak pen chu ka tum berani ka ti ti chu minon zom le thuai mai renga kan ti ti hot chho tran don chia ti chuan bunglo da khom na in chung chu lunglian deuh takaron vom ti hriat tak hian a ridup maya a chunga bunglo da khom ho chu khoi tu nom ti hriat tak hian a tluri rum ruma a bang tela chu beng tu nomang mai hian a ridop dop bok bunglo da khom na in hi a bang po rang wa mang veka sakani a beng cheng du khop mai mazira chu ka bula ron tol phei ngalina khur ti ti tamaya o khur deuh dar dar chung hian mundanga kalmai chu ron rota kei po chuan poi kalo ti tabik lova mundanga inson zai chu kan rel ta a phone light kan ti eng ve ve a kan hoi kwal shruk shruk to maya kei po eng roi kan ni bik lo eng thile mo hian ka thawa man tlata ka multhi ding sung sung mai ani ka thiana chuan kei aina hlau zo ka chumi wang chuan ka inti pachang sham shama ka thakhur te chu hriang ti ka hlau viau kano ka tlak zo chia ti chuan thom dang kan hre zui le zata kanum na sir lama na thel ro te chu piat khom tu no mang mai hian ari ta thuap maya mazira chuan tiro tla nang ram huayan niang aron ti chuak ta phong maya keila chuan ram huai nom lo thu le sa zu vel mai ni karin thu ka lo soya ka soi zo rual deuh tho chuan kan sir lama tang hian nui ker thom kan hrele ta chu ta zet zong ka inti pachang thei ta bik lo ka zuang tho zo ka en fia tum na po nei to lovin rang takin scooter kan da nalma chuan kan tlan chowa kan zubur le mei zial te po kan tlan san vekani scooter chu rang taka ti nun kan han tuma anung mai thei lo le ngal chuta anunga chuang ma zira chu ron tal ora a tre zui that boka oloi de uru thian so tue munin min en rengania man horo ram hoi ni so ati ta tuara kawa hoi phei ve sha ma kan hnung lam patling lam som bor vela chuan tue mo hian ding reng hian min lo en ti kawa hmuwa mei chia ni ti po ka hre thei asama thla nuang awang chuan a mele ro ka mu thei lo to sana ka line scooter la chu nung mai thei si lova mazira chuan a chum hian a chum pop to maya wa nei thlak takin scooter po chu nung ta hlawa chakmang khengin kan tlan zui ngal nal nalani khami tuma kan accident lo kha amak ka tiviawa ka thakhur na satlu tu ka wang khan ka kutte kha control lei thei lova kan hoi zak ringot mai ani khochung kan lu chuan mani in lampo pan ma salovin kan thian pa thorin ki matena kan lu ta kan mit ning leum dana min lo hre thiam ni ngei turani kan kalna min lo zot thuaya keini po chuan thlan mula kan kal dan le ram hoi kan hu dan te chu kan soi fai ta veka dar kar chuang ma rin ki matena hian kan omani rin ki ma pain tong china te nei nu chuan mani in lampaning kan ho thei ta chawa scooter po rin ki mate in kota kan nu chia ta top mai atuk zinga scooter lak pa in thlan mula chuan ngang kal le ngata kho enga na zong lo na te polo zia om viau to a makdeu mai hian kan zu thlan san te kan mei zial thlan san te chu mu tu reng lo om to lova kan thut na mun po chu phia fa yang liau hian lo fai liawa kan mei zial wap tak nial po mu tu rom lo ani he thil kan ton hu hian thlan mual hi ka ti thar riau maya zana phei chuan akal to ngai lo shim ani
kha hmeichhia kan hmu kha ram huai nge ni nga mihring tu emoin minon ti thai mai niang khatiang zan tlai to a kho chung mi hmeichhia le ngal chuan minon ti thai nga mero ka ring chia lo thung pathumna lubung thlok Mizoram piang le seilian ka ni lova ka pian le mur na tak chu barmaram khampat khuwa nia nupui fanaw ka nei nu in Mizoram ka pem thla ka nget ta chawani sangka zakwa somriat panga kumdai to ka ton kha nia chung hun lai chuan kumsom ni le pakhat ka ni ve to a mani to ka chakle thein ti hun lai ngang kha ni tin ga pa ka chuna ka pumruwa lian ma thrui po ka kumphu lovin ka neya mel chungchang ani se tha ka inti tok li alia khop mai phulo ka nei reng ka shelova tlema meiche mai tlang thadeu hi chu la ka tum lo ani top mai meiche han biak lum lam vela ka za theilo na zong takalo ni bok nen mel hriat ngai ho lo po ka basangam mai zelani tum khat chu kho then oma ka pu chuan thingzai turan nei thumin lo hrila thingzai pui turin kan khuwa lo kalin non som wanga ka pu tia ka soi hi kanu chang chi ani heti la hi in sak that kan tum lai vela ni a thingzai kan mamo ni mangreng bok nen kanu le pa po chuan ka pu chu zui ngei turin min tia ka pu nen chuan atuk lama an kholama kanin zui pheita ni kan thlen ni chuan ti tur mom heklo kholaya te chuakin ka pu te khwa chu ka fangkwal vela kho in nai te ti lo chuan ka kal kha tangreng khop maya ka kal chuna po ka pu te ina ka tom chot zel bok nen mel hria ta loi po ka nei lo venglai li lam dewa chuan ka phei zela chutia thoveng taka ka kal mop lai chuan min tok zong hian kol mei che pakhat lo phei ta zan mai a mel thaina leitling zuwa maya avun la chu ngowina sen no cheka an soi khuwa wang no te ang mai mel tha le kim tlang moi ni asam chu sei takina zu na pa a kong thleng pha hialing ka hria chu tiang taka mei che mel tha le dom ka han mu ta ka chuan ka khizui vara che chang ho lo chuan ka lo thlir ngot maya mei che ma hian kala jam chin ei lo tin in soi theinan ka mang fo thina ma se hemi tum zet hi jong ka jam che ve hle maya chuti rual chuan biak lo chhuwa ka tum bo lo thung kaum na zon po chu ron thleng chop chilani zui maya min kalpel don tak ngela ka hriata wang chuan thian nu khongai kal don ka han ti tangota ading zui chata min mel ang he ho a atong to don loi mokati nuwa dora ti chavin min chang muka akal zui le ngal nal nala min chan dan te top chu makkati in hoi hom lo ka tiru viau maya a mel that ang a in anung changa moi lo hle mai tiril ru no chung chuan ka zui le a min chan dan te tlong chuan min ti tlom ngai riawani kawa phale thuaya kalokal puyang che ka han ti thlawele roka o po ti lova ai po ti heklo kan kalpa chuan a omna te ka han zot luama chu tianga ka han biak lui tak lata chuan thadeu chuan min chang chun zom bele mai boka chu khuwa chuan kolpang zin lo zin ve satlia ania a khuwa te po zo zelin kalimiawa chenga ni ti min hril bok tin a thlen na te po chu a pate ten ni thu ka hrezui ta boka zan lama le na rem lo thu ka han zo chuan i pe thu ni mai ti in min chang sam eta a pate te in thleng chuan ka thla a zan lama ka len ngei tur thu ka hrila ka le chan ve le ta ni zan lo ni chuan man mole phuru tak chungin mel hriat lo la nu thlen na in lampan chuan ka chuak phei thuaya reipo ka kal lo ka thleng zui chu ni maya in leng tlangwal dang po panga ve lain lo oma a tuama chu ka mel hriat lem lo nangin ka in thla hrun pha chuang lo nula bula ngei chuan ka thuta chata an ti te chu zom vein ka phul ve hluta in leng tlangwal dang te nen po kan in po ta thuaya ti tui chho tan don chawa zandar ya talori ta der mai in leng dang te chun chuak zui sap sapa kero kamong alang het khop mai kale na chung kwa te po chu muturin pindan laman lut ta sap sapa nulai nen chau chuan kan nom ta an khuwa chuan tlangwalan leng rei vak ngai lo ni miang ka ti maya ngai that lo na chang po ka hran lova
zanarei tial tiala ka ngam patol tol boka akut te chu ka von saka atang lova min hial chuang hek lova ma se atong mo so te me ma ka biak na po a 10,000 chau min chang ani to azak zum ve pa nga ya kalangai sak maya in ngai zon na lam chung chang te ka soi chho zela in ngai zon pui ka tumru le zandar ko vela chun ka len na pa bermu to churon tho chuak le in kan thut na bula chun ron dinga tlangwal kan nula hirim rei vak chi ni lonia aron ti tamaya pindan lama chun lu zui le ngal daya min harna tong kamani ti hre tho maila ka ngai poi mo shan lova tunlai tong kam takin kala bem thulo miawani dar som pakhatari nai thuak to ti chuan kanula rim chu a mela danglam tial ni mai hian ka hria amak ka tiru khop mai atong du ta ho lo boka akut ka von sakte chu ka han ena vunno le mam the ni mai ka hria chi kha avun te chu chuar e me ma pitar vun voi to hi ang khop mai chu ta le nulai mel chu mu thei khop hian in thlak danglam ta a pitar mel che tak hi nirngot to a ha te chu ku fara a mai po amok dum huam maya lo na chu mron tuam ta hlup mai le ka tirila tham ta er maya ka kutla chu a hum het sau mai boxi an au chu ka tum chuan ka kha chi veka ka au chuak thei der mai boxi lo ka tlan chuak phut mai do nim ni o tia ka ngai tu lai chuan ka ngai tu na hria ni om tak hian a tho thura kongka chu chung lama wakal ta mi mai ni chu kabula chuan lo thu le in min chul thuak ka min hnim thet boka alei chu in ka biang le ngong vel te chu aliak ta zau zawa ka tak sapum pui chu azamur chuai mai ani chu ta kan thut na thlang lam tuk verin hong chu ka mel ru ran rana ka huai sen na zong som khomin ka mei ziala lai chu phor chuakin min tran sak tur chuan ka han ti a ka kutpo khur der thei mei zil tran tura tap chak lam pana kal chi ti chuan rang takin chet kala thuaya thlang lam tuk ver chu eng tianga sange ni lam po ngai tu lo ka zuang thlata thuai maya vane siamin lo sang lu tuk lo hlava liam po ka nei shan lo ka ke ro ka bil thung chuta ka thei to pa chak chuan ka pu te in lampan chuan ka tlan tanga la ka pu te in ka thleng kongka ka han hong chi mai chu ka wa han phuna sa te reng em ka au chuak thei ti ka hreta boka orol top chu in ka au ta wak mai ani chuat lai taka chuan ka nula rim lu bung chu lo om reng maya min then khuma rum zeta min mel pa hian a khap fak mai ni chu ka au thoma ka pu po lo tho chuakin ka pu po chuan ron hu ve chat maya lau ho lo hian ka pu chuan e khai ma mi wa ho to ro hei zan po tlai to hi in leng pai ti thlabar lu tuk do ne ipoi soi palani chuan ngai dam mol ro amuta chuak to ema aron hon san che ni hi a han ti a chutia ka puina hrilvele chuan alu chu thlok kang nela tukver in honga chuan a thlok chuak ta ni kapu chuan min tong thlamuan mola kavale na te chung ko chanchin kim chang chu min hrilpa siam boka an chung kwa chu ko hring nei chung kwa ni in lubungan thlo chu tir thei boka an du lo zong soimo an poi soi pala hlau om me ma chu tiang an poi soi tu te chu zan lama an lu thlo chu tirin an va se ta thina ni chu tia se te chu na sa takin an dam lova an kai na sa me ma an hriat chualok lo phei chuan an nun na hial an chan pha thei keipo kha tianga ka tlan chu thuta wang khanula kha lo lung oi lo me ma min se tum lo thok chuak ani ti ka hriat phei chuan ka hlawa zual ngei maya tlema khoshing se ka ni lo chau ti na ni chu kapu chuan min men puita a ma se khowarna na lama em boxi munna phaing kan muta a kan mut nu lok chuan kapu chuan min mut thil san ta a ke ro ka muta chuak lo kher maya ka inlet kwal se ka chereng boka ka pangkham lutuk dinglam hoya ka hanin let chia chu ka phule dor mai nulai bok chu ka munna sira chuan lo mu vereng mai ni chu tun tuma ero alu chau ni lovina tak sapu mani thung engtin nge in chunga ron lu thei ka shelo kongka in hong thom eng ma ka shelova kabula lo mutlai om reng po ka shelo ani
nai fashana hian min lo mel kur maya a mele ro chun lama ka muang chia chuan a om le to thunga ka tol son dora karak le ta chiama ka pu bok chu lo tho chuak le in chu nula chu tongkam vinang reng tak chuan a hau le ta a ka puina han hau rep ta ka chuan trap deuh fai kong ka tang chuan a chuak le ta ni pon lama chu don chuan kong ka inkal hong ri rak thom ka ria a kong ka inkal reng si chuan khoi tanga lo lut nge ni rin ngai na reng ka shelo a chuak ta chu ka enjui lo shima ka pu chuan kong ka po kal thale thlapa ka pu chuan an mut na lama in son mai tur chuan min ti ta a ka in son rang kher mai chumi zan chuan enghar sat na ma ka tok zui to lo ka pu chu jingkar ma taka zan lama ka len na te na chuan avakala thilom ziawa soi ni miang ka tim maya ka pu te khuwa ka cham chung zong chuan voi khat ma ka mule to lova a ho zui nal nge ni nga pon chuak lovina in khung tareng ti po ka hre ta lo ani ka thil ton to a chuan kha ai lo om kha kala tong lo shima ka ton le po ka in ring to lo hial ani he ton hriat bi khi ka thian nu sang pui pi thian pa ton ani a sang pui hian ton hriat lor khom bi ka tan min hril ve le chonga atong tu hian sang pui pi bula hian avoi khat soi chu na chawani thu soi nge ole kan ton hriat lo om le kan thil ton dang dai deuh te kha mj dar ngon he na hian a thon theya pin komena khuan a thon theina whatsapp number ganon da a he number a hian kan ton hriat te le kan thil ton dang dai deuh te a thon the ani ole tun tumatan chuan du tok le photila ton hriat lor khom bung som panga na kan mule theu don nia lo dam ve kang cheu